Voina chuan gitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Ruatpuii in ka kiangah thei la tihla sakha gitara Perhdan kan zir ho leng hela hi ke po hi that feta karon vuanga C kan lang nyama G asanga F minor A minor chuan E kan hmang telanga E7 hi kan hmang tel zo kana te kan tiang ka kiangah thei la heza tim ma yan ya kan pikang atlang pui ho chu tam zo ka chuan sia khanin a picking pattern hin ang vek dona khan 6 kan 5 kan tianga sia 5 a baseline check kan thla ka ngon noi chu kal dai nang vek ang 5th third second first second third kana kan 5th third second first second third kana kana G apo five baseline check ka thla ka noi ka chu third second first second third kana kal zela ngo chu F apo F point ne ka metang bar chord ni login baseline apo khan 5th string thau ni lang G a chuan a thena ka jong kan strum du theya khata kan strum don chun te kan strum theya one two three khate strum khani mai heza tim strum ang 1 2 3 kami beat khan kan strum don ni chu chuan a hlamiling karon play lenga uluk don ni lo nga thlale don nya